clear to ten sa vai chi bai vek ule tun video hi chu alim om dang dai don view te po lo ngai la chumi ma chuanin thukam ni thum linga ruksari ret ko vel te pon mai thei ni soilok tur oma tun video hi miron sponsor tu an oma bei sei phak lo mi fel lutuk mai ka u te chung kwa pulal biak nuate champhaya mi ania an chung kwa miron sponsora an lom hle maya ani hi IAS nilawin SI o bel kha SI nyang chung kha lo ani to a chuan boi pui te haute po kha bai vek u unu te te chuan anon jin huna kan lo duat hle don ani chan kan lom lu tuke tin he trek moi tak mai min siam sak tu M Steve 19 kum som pakwa tin aniang kha ani hi fel kop maya kan lom em poka ti chuan ani po hi lo zina tumin ka hria an lo duat hle don ani tinama hi pawalai atanga rep lama tui thlengin check asiam thaya pawalai hla atanga rep satiang tui tan kha chuan biak pop me chini number kan lo da hin in lo bedo theu don nia ti chuan a pathum na tan chuanin hei December ni khat kan lo chuang kai le tareng maya phone call te le min thuron tu ten om ven tanak naka atira chuanin aza thlak te po han ti chang te oma amaro chu tuna hianin uluk takin mi lo ngai thlak sakanga Elza TV subscriber atang 10 miron subscriber kan ya chu tiang khatiang chu nia tia thuron miron pe tu te thuron min pe kha ka soi chok don ani December mas thla pol tlak thla hianin chung ko har sa tak tak te dam lo na wanga mang ang tak tak te an oma kum tira tanga video kan lo siam ve ang chun te a tlem te le sponsor na chete te kan don ve atanga chete te le zol kan da than ve te po oma chung te nena infin khom tur te ani bokanga ti kan lo tum sa hrim kha ani a thuron min pek ta ga chuanin dam lo tran pui ngai te chua an mas an fa te mas thom no man tur po boi tak tak te chome tui hnai leina tur nei lo te po om ve thei ani a chung te chu thuron min pe tu hianin ming te po min hrilani chung anga te chuanin Elza TV ming hian subscriber te kanon deal kanon khon po ni san loin rem chang ti tle in mithil phal chuanin a hnuaya GPay number kan da hianin in lo tho ve remin ti chuanin lo thonga amaro chu poisa kha kan khon ni lovin tran pui thin channel te chu om thin te me maya donation kan khona chu kan ti zelang ti na lam ni lovin mas pual liawin voi khat che ani ton thunga December ni som panga thleng hi December ni som pahni ni som pakhat hi ti zokila thang chumi thleng chu hi kan honga a hnu le lama mi kha chu kan transfer le don karon thon bek vek don hrimhrima aba ka chuanin en felani don awangin chulai te chu milo hriat sakanga mun thana oman niam mo khatiang kha tamlo le temlo om lawa khatiang kha remin ti chuan ani chu rem lo chunga amaro chu poisa khon kan ni lawani ti kha milo hriat sakanga he video lo thlir thin te subscriber le na kan thian te min lo ngai hlu tu video lo thlir tu te rem chang te khatiang in omani kha chuan le tan pui ve ka luang chhok ve do ti omani chuanin ti chau ani ti khamilo hriat sak don ne tin i mai du kan mo an lo ti mai theya ni e du ke vipa in a facial a facial na dam do ka ngai lo wangani mara chu Orions product tha mai me kan ei chho tan dona noi chi te po mai phi na thlengin chu miron tum sak tu Orions te chunga lom thungan soi tak me an ni hiram hun nota oman nia chuan chen ron glow up chho viawang mara chu glow up ma chu glow down viaw thung do ani la tuna video hlim om lawa kan lu tang
เริ่มเลียนเละเฮตียงฮีเราจีนชินวางอันนี้โมกอาระเบาชินกติเริ่มเลียนเละอาร์เอ็มอินคอยสักจุเละกำลังจอยชินานังจอยชินโปง่ายเราดาร์ข้าถาที่ใครตีนางเงจูเราไม่เริ่มเลียนกะลมเมียเราวันเดียว RM อินคอยสักคิเจก็ดูเราอันทั้งจะคบไม่ได้จ้ะอันทันจากเลียชักจากเราขันงมีรอนเอ็นปุยปอกง่ายเราเฮตอินนัวยาอบิรุลายาตีอินก็ได้ไอ้ใครอะเรียนที่อังกฤษเราติดเช่นฟังอันนี้โมอาระเบาชินกติเรียนเละอาร์เอ็มที่คอยสักตุเละจอยชินานังสอยชินโปง่ายเราดาร์ข้าขาที่ใครที่ง่ายอันทั้งจะคบไม่ได้อันทันตักเด็ดชักตักเราขันงมีรอนเอ็นปุยปอกง่ายเราเย่เฮ้ยกะฟกโพฮิตอาบูกะติเรงอันนี้ตุนจีลงกะละคอยตุนจีขี้คอยระวังกะรอกเอ็มเตียนอะไรกะตาที่โอเร็มยันคอยบกขี้เลี้ยงเร็มเลียนกะลมมีละวันเยเอเฮลายเวงอาบูเฮนนกะลโตสุกะรอกเร็มเลียนที่อังกฤษเราติดเช่นฟังอันนี้โมอาระเบาชินกติเรียนที่อังกฤษเราติดเช่นฟังอันนี้โมอาระเบาชินกติเรียนนั่งเลี้ยงกติเงมีอารีเราโดยสักไม่ปัจจุเราจะอิเชเราว่ามีโดยเช่นคอยจินดูเบลล์ดูปากจูจอยชินสูเด็กใครอะเรียนที่อังกฤษเราติดเช่นฟังอันนี้โมอาระเบาชินกติเรียนที่อังกฤษเราติดเช่นฟังอันนี้โมอาระเบาชินกติเรียน